Indiana Mizo Chapchar Kut kan mudonya. Mizo Chapchar Kut ta. Ngay no kan mudon ya. Indiana Mizo Chapchar Kut thi itel lo chuan akala kim lo ti khreng la. Ilo tel lo chuan arwak don tlat kan Indiana hi. Chuwangin kan lo be sei che a kan lo muang che. Indiana Mizo Chapchar Kut kan mudonya.